Siam siam hi mak deuh na hi nei a, engkim mai hi pawm zam a la zam thiam em em mai ni. Hei a that na a ni siam siam hi chu. Entir nan IG an live a, live na a live pui nen a inhau a, thinrim miah loin awki pangngai deuhin pangngai deuhin chhang zo thak thei mai a, tawngkam na deuh deuh an tih pawn E, chuti khati a ni maw? A ti liam mai a. Chutiang chuan thil hi a pawm zam thiam em em mai ni siam siam hi. Tin, an troll a, nasa deuh deuhin an troll a, a, a pipu uai lai viral lah a lar, a lar na men a, a lar million view hmun hrang hrang a nei nawk mai ni. Chutiang khawp chuanin a chet tawh a chet tawh phawt nai chuan a ni hak zel mai nia. Boruak hi nei halh zel mai a. Amaherawh chu chutih lai chuanin lar hi a zo ka tia lehlamah chuan han in duh deuhna leh a social media te chuti khati han tihna te A, hetiang ang tawngkam eng emaw hi amah atangin chhuak ngai reng reng lo mai a, hei hi siam siam i fakawmna niin ka hria. Tin, chutih rualin i a, a zai chungchangah, a rep chungchangah i kan sel luih luih a nia, keimah pawn ka react tawh nghe nghe a, pahnih ngawt chu, vawihnih ngawt chu ka react tawh a. Amaherawh chu amah hi Mi inzir mi a ni tih hi hriat reng a, hetah a rep tir lampang phei chu a hmasa lampang ho chu nuihpui tur ang tak tak hi a tam ve a nia, amah pawn han ngaithla let leh se, awi heti hian ka lo ti a han tih te neih ka ring ve tho in a, a chhan chu hetiang kan han phur vang laia thil kan han tih pawp pawp ah hian lo kan phur ang a han tia Fuh zan lo, lo kal tlangpuia hi kan nei ve fo thin a, chung chu a hmu ve ngeiin ka ring a, ani pawh hian a hre ve ngeiin ka ring a, ih khatiangah khan eng emaw amah pawn a han han nuihpui bawk bawk tur ang chi a neih ka ring a, amaherawh chu a rawn kal zel a, a rawn kal zel a, ah hma hi rawn sawn em em mai ni, ah a rep ah pawh a hma a rawn sawn a, tin a zai ah pawh hian hma hi rawn sawn reuh em em mai a, ngaihsanawm ka ti a. Chu aia ngaihsanawm lehna chu thil hi a la zam thiam, a pawm zam thiam em em mai ni. A chunga thil thleng reng reng hi pawm zam thiam em em mai a, engkim mai hi a amah hian rilru han ti na a, a hrehawm han ti a, eng nge stress ka neih phah a, ih eng nge depression te ka neih phah a han tih tur ang chi hian a nun hi hmang duh miah lo mai a, hei hi Siam siam hi a ropui em em na niin ka hria. A chhan chu ih hei tam tak an han troll nasat te an an han tih deuh tak tak ang chi social media an han tih tak tak ang chi ho chu nia stress te ka neih phah a ih depression pawh nasa deuhin ka neih phah a tih te hi an awm ve nawk mai ni. Chung lai karah chuan chutiang nei ve duh miah lo. Thil engkim a nihna anga pawm thiam em em mai siam siam hi kan nei a. Umm hetlai a video tunlai a video lar rawn viral zeuh a tlemin an kal peng ve deuh a, an peng zuai a, chuta a video viral zeuh chu a lar leh em em mai a, khawi kipah pawh siam siam hi siam siam hi A ni vek mai, lar em em mai ni. Chulai karah te chuanin amah hian nia thil a pawmzam thiam zia leh a a hriatthiam theih zia hi a langin ka hria. Hemi IGR live na clip tawi te eng lo ah hian clip tawi te ah hian a rawn lang chiang a. Umm a braid zawng zawng nen te hian a inhne nia. Sen sen mai a. Awle, ngaithla chin ang aw hei. Leak ve zuks ni maw aw. Leak ve zuks ni maw. Bus ka ti khian khi comment ah a rawn ti a. Aww ka sex video lo viral. Leak ve zuks ni maw aw ka sex video lo viral. Kha kha ni mai. Siam siam hi chu engkim hi pawm zam thiam em em mai ni. A nihna ang ang hian a pawm zam thiam tunah pawh kha IGL life a nik ve zuk ni maw an rawn tia. Aw. Sex video leak out a ti a ti liam mai a, tawk der, zo der khatiang chi kha a ni. Ngaih lehlamah chuanin siam siam hi rilru ang hi pu ila depression te stress te anxiety nei te hi kan tlem phah ngawtin ka ring. Chung chu ka ngaihtuahna a lo lut daih a, engkim mai hi a chunga tla kha a nihna angin a pawm zam thiam em em mai a, a la mar thiam em em mai a, a hnuk ulh zawng hian hei a la lo lutuk tih hi a hriat a ni. Zam takin, sam takin a pawm mai a, a tha riau a ni tiang tur hi ni. Umm hei ih WhatsApp a ka WhatsApp khawlaia ka chhar a nia, chu chu ka ka rawn react a, a video chu ka en chuang lem lo a, ka hmu chuang lem lo a, han zawn teh chiam a tulna pawh ka hre chuang lo a, chuvang chuan ka en chuang lo a, a ni ang em ni lo ang em phei chu ka hre lo a, amaherawh chu hei hetlaia an rawn zawhna a chhanna teh hi a hlimawm em a, amah hi eh a hlimawm a ni thil a la Mar thiam lutuk hi chuvang a rawn react chu ka nia. Chuvang chuan umm ani pawh tha deuhin a tawlh a tawlh thlukna atangin tho leh se ih nasa zawkin tan rawn la se hmasawn zawkin eh dawhsanah hmuh leh ngei beisei na nen duhsakna kan hlan e. Awle hun man nuam vek ule.